Pasal tha sang ku nga bung som pakhat na ziak tu em lu sei palian khuang choi tha chom malamania ni po awang pui ni raya ngokara ron lut po in bi ruk siak ni om faran hian an phesunga pasal tha ka moya chu thom dim tak hian ape na anunga sang ku nga po in zo tak hian aron pe na thoma dim thiam zok hia la lo fing thum vel an kal nu chuan malam thom chu an hreta reilo deuh thang bonga te an nga ka an ron thlen chuan pasal tha ka moya chuan sang ku nga chu chung tlangwal te hruai tur chuan ati tamau mai le pasal tha ka moya hian sang ku nga hian theina sang taka nei ani ti a hria ral rel dan thlir adu ani renga pasal tha za hlean du to ka a hrual to aningat mai sia chuta sang ku nga chuan malam mual chu a thlira thang bonga te ho chu asem kualta pahni zelina in koptira silaya en feltir masazet boka pasal tha ka moya chu alo bu ngata anin ring tran ti chuan sang ku nga chuan ma a hruaita thompo adim talem lo an malok kor ruama chuan mi enge mozat an omti an hria an hual tanta sang ku nga chu in ring tak chuan ape na a hmalama hriat ngai lo wal te po amuta an ni po chuan an ron murang hle a an hruai tu thang chua diar khim chuan aron melwang wanga nuilui sukin enga waka ngai lo vani ma na sang ku nga po in ring takin apen thlave zela pasal tha ka moya chuan a zui boka mautluk livel ankara chuan atla ang tia chuan sang ku nga chu ading ta a malam thing tuluanga pasal tha chu a thlira puteu koilama kal tur nge in ni a tu khuate nge in ni atia chu vele malama tlangwal ho chu an in ring le zuala an zinga nula lalfanu ni om tak po chuan pasal tha thang chua pa chu aron bel nga la chu vele le lama an hruai tu thang chua pa chuan sang ku nga chu uluk zetina mela pasal tha in hmel ma kan ni lo in hmel ma ni ila chuan itlangwal isem lai khan ngen mu kan ron sur tir nge yang ilanau pan a in ral reli thiama i hnunga mi ngot ai chuan tran mun thani thiam hmel le nau te u in silai da hniam to mual sang tuiliak kan ni a ka phranga kan ni e hei kan lalfanu hi apu te khua mun tha a azindona keinin ram chua pa in kan zui ani e in ram val kan dai lu tani chuan thu pha ka choye fia fai tak chuan atia pasal tha ka moya le sang ku nga po an thodeu hoka pasal tha ka moya chuan mual sang khu atang chuan in ron pan na kong chu avakual de uvemole kan ramwal chu ni love kel khum khua pan tur kan ni e aron ti chuaka pasal tha ka phranga chuan in hmel ma te in tlom to a ke ni chu hmel malam kan ni love khoi khua atanga lokal nge in ni ero ka she hau lo ramwal in dai ton lo ta ve chu in hre thiam tlang ang umyang nui sang chuan ati chuaka chuta hranga chuan apan thla a lalfanu mit meng an ena apia chuan nula dang po amuta mai renga man luya hruai lui an ni lo ti chu an chet dan atang chuan alang rengani pasal tha ka moya chuan zol sang lalngura khua te kan ni a buan mun pasal tha te an ron chathut maya siang pui kan humpui man lova ma se an lal nu le afanu te upatlem le nu nau kan chan manani kel khum lam kan pan puyanga keni ero kan kir le riang mun tha ala hle mai sia fim khur ulaka du mange atita anin pan nai zela sangku nga chuan changa tumra ya thing phe na tlangwal te po an ron chuak ta hloma thang chua pa chuan animo ni zan lam mualet liama son zan hun kan manga khowar hnai lam khan
chengrang rol ka hre phavoi reng ani zaman kong kan thla ka ngai don ani chu buan mun khua chuan puitu an nei ka varing em zo puya khian u naw nga viu ania thile dar bak khi aril ruwa aom lo nge ni silai la kho khata chuan an kol nem berang an tia sin atia vai bel han fop ko ka rangku nga chu amel wanga ron tong chun zom le in pasal tha ka mu hnui wang vele aron ti chuak vele tatlat mai le rangku nga chuan chil tumalem ta emoti mai tur hian shok bok lang kalin achila lem ta pasal tha ka phranga chu a han mela khai khuala ka voi khat thang na ni e khuang choi tur an omani photang a lal chu au padeu to ni mo a fanua han tir chu ania lal mirin takni zong hoisan na thamani nge yang luang takin kalang cheu ati chuak veta a pasal tha ka phranga po chuan rangku nga chu amel wanga I thil thira va thui vele kan mel ma ini lo chu kalome kan lain tong le nge yang I ming tal min hrilte pasal tha ke hi ka phranga mual sang khua kani e atia abulat lang wal chu kut zai zirin engemo aril zawa chu vele mual sang kho ho chu anding duala pasal tha ka moya chuan rangku nga chu amela mual sang pasal tha zo na kha chang turin ati ani rangku nga chuan pasal tha ka phranga chu pan nai pain kan hruai tu hi pasal tha ka moya ni a ke hi rangku nga kani e nie kan lain tong le mol don nia har sat ni khuwa in puiton tur le in thian that na nge na na mala ho nge turin le ati chuak chu lal ro pui tak thu soi ang mai hi ani thang chu pa chu alom hle ani ma na rangku nga chu aron pan na ya mi ro pui takila ni nge do na ka fungki hilala hei hian melma kan ni lo zia tinget te se kalom zong takini uluk takin en kolang che fungki ti chau lo chu inei kime thangron chu ange yang che ati chuaka chu zong indu sakna top kho kani rangku nga po chuan a kol nam pakhat zok chu a hlan ve ta a voi khat in hmuna anin ngai na em mai ani mual sang lal fanu po chuan rangku nga tlangwal la nau pang tak mit meng fiale dar phar hlai thatak adara khuwa wang chin chi om le sapui ham na ni om takarang rak chu a thlir wang mai le kam tha in thlain mual sang lam chu an liam ta zol sang lam po anin nga khoma an kim hnu chuan malam chian turin pasal tha ka moya chuan lai thanga le changlian ate chu atir ta a zamana chuan thang chua pa ka phranga chu athira uka phrang engatia kha tlangwal kha ifungki pe mai nge ni kha alanau pangviu na adam rai maya a hoi her kha mi pa ngai chunglamani ti zong ka ria I muto tak takem ni ti ina zota a pasal tha ka phranga chu anui saka ka voi khat mu na nilo tlatin ka ria khoye molal nen in ang takan ni an khuwa ka heta mai lo an khuwa wang chin si om na po ain ang chiani tin kan lal upat to tur a chui thleng pha lal fanudin mun po aron huthiam ngal kha ni a minamai zongani lo ngai rang ro rangku nga kha ahmingala thang viu nge yang buan mun lam hi hlauna chan tur kan nei lova kan kong hi herkual hret ma ula apoi lovang ati chuaka mun thalam nia an hriat lam chu an panta zela ni in sukachen ti chuan pasal tha ka moya te ho chuan kel khum kot chua an nai hle to a riang pui tlangwal pakhat le thang bonga khabesep thiam chu kho chung lama atir ta a kel khum khua zong an lo in hung tha hle maya ral ven buk po mu mai the ani lo riang pui wal zam do la chu akal masa a thui vak lo an pen nu chuan ral ven buk atang chuan khata khan ding ro in silai khale ya da ula engti tura lo kal nge in ni por tak chuan ron tia
thang bonga te lam hoi chuan silai ngul aron ther ta fura chu vele zam do la chuan riang puya tanga local kan ni a kan khua in run kan to ka lal sai to na hne na thu thlen tura ron kal kan ni e kan silai kan da e min lu tir ram te u ati chuaka ral ven bu ka tang chuan dola nang mai ni em ibulami kha kan va helo ve ti le an lam ron pan chu an rual nga la reilo te nu chuan an ron thleng thata zam dola chuan an khothil ton le an lal boral thu te zol sang khua in an ron chan suadan thlengin asoya ral ven bu ka tanga ron chuk an ho tu ber chuan niaka nang kan lal chu han mu pui to amai ro chu kan ring hlel che uti na nilovin silai nen chuan kho chung lut lo ula kan du ani nakin lama in lam le mai don nia atita a thang bonga le zam do la po an bu ngata kho chung lam pan chuan nia ka ho chuan an kalta a thang bonga rin ai dai chuan kel khum khua chu alo liana zol sang nen an in tia to khopina ring ani lalmual po alo zau hle a zolbuk po alien hle ani lal in an han thlenga nia ka chuan ring deuh tak hian lalpa hei riang pui kholama tangin ron mu chen duwa kan lo loi lut thei angem sum huna tang chuan ati a chu vele kel khum lal nu chuan lo ho to eng thu hlang ani ta alo ti vara lal in chung an han lut chu an bo ruak zir lo wang nge upa ho po an lo kim thap maya lal sai to na chuan buan mun lam chu an ron chena viau aniang mo eng thu kengin nge in ron kal tak rangkhum kha an chola halang belte han chopte atia chu vele tlang au pa rangkhum ma chuan bel chu aron chopta a chuta muang chang in zam do la chuan riang pui thil ton te an lal boral thu te le zol sang pasal tha ten an ron chan dan thleng chuan a soi chuak ta a chuta me chuan lal sai to na chuan avai bel don a se ke rapa ading chuak nga la rangkhum ka pasal tha te tu na lal muala ko khom nga lang che ka unau pa thi san hi a thloni na far tur ani lo chong pui tanu fa tak chu o ka lai awan ngai vele pasal tha zalora te han ko ula kan zol sang pasal tha te le ka unau pa khua le tuite chu zuklam ro se ro pui re langa ye thin rim tak chuan atia banglaya asilai ngul seireng rong chu ala tha a chu ta hau mai le mel chu chiar thiam thei po ni talo chu ta thang bonga chuan lalpa zol sang lalngur atlang wal kania zan po mulovin man mo takin kan tlana ma se kan tlai tatlatani riang pui kan thlen chuan lal in le in tlem bak chu mei wa pani to a thei to ka chakin kan pasal tha ten min tlan puya lungli bul oi panga kan lo lam buna nu naw lam kan lakir thei sha mani kan pasal tha te an ro ruma kan hne chuta a ma se tuk in ani ma to ang khowar ma khan buan mun lamin min ron nuai le chiama ke ni lam po kan hek ve hoka an ni lam po an khul kai pasal tha an chan nual le riang puilal nu in helam pan adu awangin kan ron pan le ta chewani ti in dam thlap chuan asoya upa ho po an buvei ngata thim hlim bak chelen hun ani chuan buan hun lal chu thin rim takin ading uaya ama ading pasal tha kol thanga chu abeng thuaya ka pasal tha te chu an lu tak ngial po in ron hon lovamo mei khupin in ron tlana mo o sang pianga te thang masa te tak chu o tlang au pa tuna kho chung tlangwal zong zong lal tuala local khom turin va auto ti pa chuan avai bel chuan banglai avom thuai mai le buan mun lal zo puya chu alunga dam theilo apasal tha arin em te chu thi le dar le saltam taknen lo ho tura angaya ma se apasal tha te achan hoka silai fungtam tak an hlota jok si alunga dam thei meu lovani kol thang
tu khua te ani an lo lam bun sewa mo tlang thang pasal thanga ti in tlang changlal te po in min hlau em thina ka ro puina hi chu ti mai hlo ka tum lo hei hi hete zan in hian in thok chuak le ngal tur ani sal le thi le dar nen in ron kir ngei tur ani fia chang khal thin rim na pai tel si chuan ati chuak ta alal in chunga chuan atei kual thua ka tuma han bengam re ngan om lo heti lai hian man ku nga pa chuan loilu aron dila an ngoi thap na aron lut hlola man ku nga teral ram kal ve kha kar konga rulin achua chu wang chuan a thian thasia manen an kirtir le ta kha ni man ku nga pa ku nga chuan lalpa mong kon lam khual an ron thlengani oma kan laina hnai tak pakhat tun mai khan aron lut hlol maya pasal tharal sa ta ni hei lal in ron pan atum kha siktu ron khiat ko ya kan ron in zui ta ni a han ti chuaka chu vele buan mun lal zo pu ya chuan achila lem ri khala pasal tharal sa ta chu amel wanga khual tha mo pasal tharal sat I ming chu ami khual hau love kan ma mo lai takin sei pu ya chuan aron tir chau ni hi miang zan nge ron thok chuak chau pasal tha ram thanga aron tel mielem ati chuak ta pasal tha kol thanga te ho po an thove ta huai mai pasal tha ral sa ta chuan lalpa kan lal chuan angai poimo hle chea kan ron tlan wang ani sapui pali hual tham aya thama kan ron thok chuak pasal tha ram thangan min ron tir masa ani kot chua khuan an ome zangkhai tak chuan atia chu vele zo pu ya chuan zanre in labar lawang mo ramshil mong kon pasal tha te chu huzuk lam to khoi nge kabel lian kha han chop ula hei kan pasal tha hi achola halange kol thang nangni ho kha thing ser bula khuan lo zuk chuk teu atia pasal tha ral sa ta chuan lalpa kan ron van neya kong laka sangal kan ron keu hlau maya zanria kan bar to ti in fel takina changa pasal tha ral sa ta chuan thil kal fel chia lo a om ti a hre thuaya zupui po chu a ming chau chuan alem ta man ku nga pa sang ku nga ve tho hian sang ku nga in ti to lovin rang ku nga ti in buan mun khuwa hian apem ta ani zo puya khuwa buan mun hi a ming aput na chan chu upadeu ta chuan ti hian an soya zo puya pa zo thanga khan a khuwa son don trumin helai tlang nuam zeta hian zan an riaka chulai hmuna chuan a pasal tha te an phur ta thuta anin buan siam mai ani ome zana la chuan ara khuang thadu hlea ram thianga nga in helai hmuna hian khuwa an din ta ani anti rangku nga te chung po bule bal an mir viawa manku nga la pasal tha te hnung zuin a in pha niam thei fu maya atlom ngai thein chet chua hun a hre hle mai nen buan mun khuwa hi nuam ati tran hle ani liri ero han rim tu po anei ve thin na athin lungero hun liam ta a cheng venga anu le pa ero a hlau hle atilang ngam lo mai chawani afanu la chuan apa pasal tha za hleya a chhun telin a hrele ngala athin lung chu khokheng tuarin zan tin a rum zo kani chun muan ar a khuang ta ti chuan buan mun lal tuala chuan tlangwal ho an ther ta fur maya pasal tha kol thanga te chin la chu khomi puiten an hreta veka mong kon pasal tha te an lo thleng kim ta boka pasal tha ho chu lal ina an thu khom ta buan mun upa ho po an kim hle rangku nga po lalin thu veri tura ati awangin a thu ve tarenga mong kon pasal tha te chu zo puya chuan uluk takinan mela ole sei puya pasal tha te in chunga kalom na hi anasa hle ani
hei ka pasal tha te ram mu chu zol sang kho pasal tha ten an lo lam buna ka pasal tha te ka chan hnem hle ani tuna hian zol sang lam te chuan kel khumlal sai to na khuwa an pan mek ni in alanga chuta chuan an vai chuan vanuai ta ila tin holama mun hlui khuwa te khuang pui khuwa te nuai te lila ka du hle ni khuang pui lal thang pui a khu chu bel chung sa angani a mun hlui lal ni ta lal ru ma khu ade akhir deuh mai theya ma se sei pui ale buan mun pasal tha te dang zo tur em tlangwal an nei do nem ni lal ru ma pa lal ku nga khan kapoya soina sa hle ani kan pasal tha tam tak min suat saka tuna zong kuang ku athlir har ka ti hle ani changfak chuan ati chuaka chuta sei puya pasal tha thu don thiam tak ram thanga chuan kan lal thu pe ka ron thang kan ni a kan thang chin tur la kan hre hek lo ama ero chu in tan ral kan dova phokhat kan in trom ma in ral lak sum hi kan soifel ngal tur ani ang ral ramatangin eng thil po ho ni la ain za chin kan in sem tur ani ang tin lal le lal chung kwa salakai kan du hau lova nangnin in du chuan kan hnial lovang cheu salemo boya mo kan du lovani tin buan hun lamin pasal tha in lo chan nuala ma kan hruayanga min zui zo nge tur ani ang in tlangwal te po ni se rin hlel oma an omani ngat chuan ral angin kan enang ke ni kan thang na tur a hlata wangin milu khai lovin an sam zial zel kan la thumang zan in hian kel khum khuwa kan pan ngal tur ani ti in rum takin a thu a bilta chu vele upatruana chuan zan chuk chu ka han chua chu mole jing fi ma te chuak ula zan in han ha dam ula mo aron ti chuaka chu vele ram thanga chuan ral sata anmel zawa ral sata chuan kapu mong kon tlangwal te hian maba kan hlen ma lo chuan thim hnuaya po ke kan pen thin kan thut poin kan dinga kan kal le mai thin kan thang chin tur kan hrelowa in tlangwal min zui tur te han thlang fel ula faisa aksela chuangal kan du e ha zuero hlotlin hun alema kan khe ka nge lalpa ke ni lam chu kan in peye atita a an ril ru chu zo puya lom zong takan ni pasal tharam thanga chu athira ole in duang zan chuan thil eng ki makalang ke ni ero in salman kan du thunga an lal te po seka in ron kayang cheu atia valupa bila alam tira tlangwal tam thei ang ber thlang turin atia muam da em po tling lova chuan buan hun lal tuala chuan tlangwal ho chu an phutalui luya leng hon ar khuan ma chuan lu ka sanga chuan buan hun lal chu ading peu almaya abula chuan mei cherkengin upa ho po anding fara chuta buan hun lal chuan heti hian thu aron soita ole katlangwal chuan omtele mong kon pasal tha te u tluang takin wathang ta ula milu khai ngein ron hong ang cheu nangni ang hi chu tu khuwa main andang ne lovang cheu milu lam tu ron hon ngai ula ro pui takin kan lam tu rani kan pasal tha lo lam bun tu te chu damin chu hau suang cheu kho sang sang lal te ero in ron kai ho do na nia lal fanu te po sala ka du e buan mun le mong kon ro pui nan in tha le in thei na mang nge yang cheu ti in athu an tlipa chu mi hnu chuan pasal tha kola chuan mei cher kengin ma ruaya an liam ta hum mai le buan mun khomi pui te hian an lal thil ti dan su du lo hle ma se engan soingam si lovani pasal tha ka moya te ho chuan kel khum khuwa an lu ta lal muala chuan nu nau ho an han thut khom tira kel khum lal nu le hriang pui lal nu an han in mu chu an in pom chat maya hriang pui lal nu thang pui chu orol chu mewina chapta lal sai to na po in sum har ati ve hle mai thang pui la chuan ke ni zong
khua han ti tur po kan nei ve talo in khongai na dil turin hei chen kan ron pan cheu ani o in rum nek na hi kawa han hote lul em ati chuak vong vonga chu zan thlaeng hnuaia hriang pui nu nau ho lalmuala om te chu kel khum khomi te chuan an khongai hle mai lal sai to na chuan pasal tha ka moya te chu lal in chunga alu puita a pasal tha ka moya hian lai thanga le suaka rangkunga te chu lal in chunga alu puita a kel khum pasal tha chhun thanga te ho po rang takin an ron thleng nga la kel khum lal ina chuan buan mun kho be le dan tur an rel don ta zan thiang takani a zan lam ro hlu te chuan an ni na angin seifa te tual an ron moya an din mun ngai an lua le ta kel khum lal ina chuan kel khum pasal tha te zol sang pasal tha te le hriang pui tlangwal tlem le upa te an thutlim mar maya lal sai to na chuan avai bel apak khu hluaya a thodeu haka a upa te amel kuala a pasal tha te amel le a heti hian thu aron keuta kan hun ton le kan boruak kan hria a laya na tlang hle mai kan malam hun tur hi uipui tuilian thlir hun an talo buan mun khua in ka u nau palu an lata chuani a an ngoi de wanga ka u nau pa thisen hi a thlonin a far tur ani lo zan in hian ka pasal tha te le upa ho an oma tin hriang pui wal te le zol sang mi sang te an om boka buan mun khua hi an duang nge chan na pek ka duwa thisen man chu thisen bokani turani chakna ne na hi mihring tam lam ani ngai lova huai sen le rem hriata ain nga jok thin tun huna hian tuma nu lui cheu katum hau lo tru lai ani a kan va in zo photange in ti po in kal thei reng ani buan mun pasal tha te hi mang vek ka duwa ka pasal tha te in chet lak in tum dan han soi ma sa ula zan in zet chu hun po ren hau suang cheu in ngai dan han soi te ule atia ril runat lutuk wang le thin rim in thup na sata wang in thu a soi hlei theilo hialani kel khumlal in chunga om mek te chuan lal sai to na chu an hra thiam hle mai lal chung lian alu hi buan mun tlangwal te khan an khai dai sia arwang tak ngial po a unau pa hian a musi lovani upa thang thua ma chuan o aron thian nga la ani hi kel khum lal upamin ani pasal tha te mel kual pa chuan zol sang pasal tha te hi om lo se kan khua po hian run kan tong ngei dona lal ngura vapun po kan ni renga tuna zong anrin lo lama chet chu angai ta zo kani ral rel dane ro ke ni a in pasal tha ten in hresok ngei dona ke zong tlom aya thi thlang thin kani a ke po ka pen suak ve ange he kan khotan hian ti thei ka nei tam lova amai ro chu ti thei ka nei do na ni chuan pasal tha te kianga hun man ka du in ka thlange vaibel pakhuk lui pa chu na ti chuaka chu vele pasal tha chun thanga sa le ral ma azam ngai lo chu aron tong chuak ve ta lalpa hriang pui kan pui thei lo chu kan na hle a khati lai khan mel malamin min ron pan ve tlat si ani tuna alan dan chuan mel matam tak an tlu to a buan mun khua nuai le tura tho chua zo ngain ka hreta amai ro chu buan mun lal khi mong kon lal seipuya khian apui ngei dona kar konga kan thang chung po in buan mun khua hian seipuya pasal tha te an pun man mai thei ani nima sela film khur taka kan hupani chuan kan chimi bar thei hian karinga khual pasal tha te thu hla ka hrelo na kel khum tlangwal te hian kan hu phurbi khau lovani lalpa remiti chuan tlangwal te nen var triana kan chuaka nge aron tia chu pasal tha chu anamai lo ti a hriat hle ani asoi zo chi a abula thu de khirmel tak pasal tha tlang siama anti chuan aron dot ve zata lalpa
kel khum tlang let liam thing vok mi drama tanga kan le kal zongin buan mun khua hi a hla lova zantam kan thang lovang itlangwal te kan in ring hle a tuna zong heti takamin chimi chak te hi kan chan le ta hunta aron ti chuak ve ta lalsai to na chuan thu soi tumin a ang zuawa pasal tha ka moya chuan muhek lo le aron tong chuak ve ta lalpa kel khumte hriang puite koi kom thin ang ni in phokhat trom to kan ni a zol sang lam hian kan kal san ngut don lo cheu atul chen chen pui tur cheu in kan ron thok chuak ani hriang pui kan pui man lo ma kan tlangwal te tha ana to a kut zial ang mai kan ni thin na hi ataka alan hun tur ani e ral rama chuan in kianga kan ta langa hei silai po kan ron man nuala kan tlangwal te hum khop kan nei nen atangkai na apianga kan mang mai tur la ni kan tlangwal te hian an thian te phuba la kan dua an lange bok tur ani zol sang tlangwal te hi in kianga phokhat trom tur cheuin kan om do ne ati chuaka ao chu aza om rai mai pasal tha ka moya bula thu pasal tha la nau pang tak sang ku nga chu thira hlo hle maya aban bul nget tak le dar phar hlai hle plop te amit mengfia ka te chuan minamaya ni lo ti alan tira trong ve hau lo ma se ral rama achena sa ang ti alang reng mai do thlenga thumek chong pui chuan chu tlangwal chu athlir ning lo ama ron chantu ngei kha ani si kel khum lal nu lal pui chuan hriang pui lal nu le afanu chu athiam ang hian alo hnem ve mola chong pui ero chuan anu lal pui thu soi re nga helo pasal tha chun thanga chuan lalpa zan in hian zolbu ka rammutur kan lo thlanganga kan khual te po hi an ha to hle anga remiti chuan nak tu ka buan mun chu kan panange milukhai nge ron ho kan tumang changfak chuan atia lalsai to na chu abu ngata zinga lalmuala in ron in lan masadon nia ni e upa ho te chuan hriang pui lal nu te nu fa kan lo hnemang kan bol pu po abuai viawan ti kha zan in chu upa dola arem hrehlawa in tinin mikhual an nei tarini e in ral rel dan ang chu ka poma ama ero chu min hril hre masadon nia tin hei silai po fungthum lai ka kola hum tur nei lo tlangwal an omle in hredon nia atia lalsai to na hian pasal tha te hi in biak ron an du ani ti a hre thiama an trin a phal sakta ani pasal tha ka moyale sangku nga po an ding ve ta zolbuk lampan an tuma ma se lal chuan zol sang pasal tha te kha thukam ni khat kala zo du lok cheu ati chuan bet lo zat hian an thuta a pasal tha ka moya chuan sangku nga achela suwa ka te chu tlangwal ho zolbuk lam lokai pui turin atita a pasal tha te ho an chuan nu chuan lal sai to na chuan pasal tha te u hriang pui khua in lu khan me wap mai ni to ti thu ka ria engtin tange thang pui te nu fa hi in chan theile ka ngai tua po hian makkala ti reng mai buan mun lam khan min run telan tuma engtia lo khal theinge in ni le ati chuaka chu zo na chu kel khum pasal tha te po khan an zo chak em ani upa ho po an ngoi thapa zol sang pasal tha chu an thlir ta thap mai le pasal tha ka moya chuan zan thim hnuaya po an tlan thu atangin a han trana sangku nga fakpa chuan a soi chho zela hriang pui khua meiwa pa an hmu chung chang le tlangwal pakhat sangku nga awanga an zon kual thu le an tangkai pui thu a soi chho zet chu chong pui po in khodanga hoi theimol lo kel khum lal le upa te po chuan sangku nga chu an thlir ta thap maya ani la zak takin chuat pui tliang hlur chu abi tangar maya zalua ta wang chuan a thlan a hnam thei hia lani pasal tha ka moyan a soi zo chuan kel khum lal chuan lalngura pasal tha te u in chunga kalom na hi avasang te lu em
in zara thla amuanga khayo kalau chel rei ta chewani kan pasal tha ten an nga krengang cheu in chunga kan lom ti hi hremu teu atia athla amuan mel hle ani zan thlaeng chuan angai la tok lek hian kel khum khua chu a en nim rai maya ma sean bo ruak chuan lung len na akeng tel miau lo mitin mai chuan an bo ruak an hai lova in do na in aken tel thil chu a thu chuan an thrathin ma se tu na zong an tong ve don ta in an in hriani kel khum nula te chuan an lom pa teral do turin kal lo se an tiru theu hloma ama ero chu an chunga tla ti lo an hre don ti ero an hre ve ran thung si tlangwal ho zolbuk lama an tom thap te chuan an ngai ati thalo zual hle toni ni ringnuna hian malam hun hi hupur om zong ni a hriat chuan abo ruak tham hi ana hle thina michak le pasal tha te po hian arukin indo hi an hre ve hle thina soyero an soi chuak lo mai zo kani lal ina tanga an chua chuan sangkunga chuan kapakap kani na bakin min soyani kazakle mai kati engkani hau si lo men ngai na reng ka hedon hleinem le zak tak chung chuan ati chuaka pasal tha ka moya chu ading de udata chiang takhian sangkunga chu amelta nui sang chuan sangkung ka he chiang hle chea thu ka war hau lo tuna kan tlangwal hruai te hian pasal tha ti vekin an soi to che buan hun pasal tha ral ra tak lu ila theya chu mai ani lo lalfanu chan chuakin anin alo mu vek sia I huai sen zia chu ke soi ni lovin lalfanu ka atang nge inani an hrian ni pasal tha ming thang tak ila ni dona hruai tu ni po itlin don khom mai ma se midang te ring lutuk lo la phim khurna hlam chia lovang che zolbu kan thleng trepe atita sangku nga chuan apakap moya thu soi chu makati hle a thil dang han soi le po atum to chuang lo athin lunga chuan chan na hriat lo zo na acham renga anu khan tu fa nge ani ti le engmi nge ani ti ala hril hreman miu si lovani zolbuk bo bel an boliam veta zolbuka chuan pasal tha chhun thanga chuan tlangwal ho heti hian thu alo fa meka min chimi tumtu telaka that chua hi kan batani lova ani ngai hek lovang kan ramwal hi hniak khat po in kan tolpui tur ani heklo doi zep takatla na him ai chuan huai sen takati hi thlanjok tur ani tun huna nge po lallu ladu khopa mi rong an ni ti kan hretoa pasal tha ta hian mel malal te chu lo piai zo om ma se an lu e man langai lo kan khota na ding ngam lo in om chuan soi ula angam fa kan chuak do ne zol sang pasal tha te kan thlop zo ngai tur ani pasal tha tlang siam atlangwal thlan te zong kha in lama wa ho ula faisa ron bokin in mamo tur hawalam to wartiana kan chuak man tur ani atita sangku nga te chuan pasal tha chhun thanga te thu ma lam an thra chi alo na ral do tur tlangwal ero an lo thlang fel vek to ti zong an hria ni tlangwal ho an tho ta suawa pasal tha ka moya te chu za takamelin bobel an boliam ta hloma sangku nga te po chuan lai thanga te lo thut na lam chu an bel ta chata pasal tha chhun thanga te chuan an lo chiau au thuaya pasal tha tlang siama chuan pasal tha kap moya churon na in ti te u pu te u kan in lama iwatei phei te ang u ala ma lo mole zol sang kholam chin te po kan thre cha ke tlangwal te hi chu zolbu ka hian lo om sela zan in zong in hre thiam tlang te ang u buan tur in thanem viawa khual kan buan lo mai ange bo ruak ti zan nan chuan ati chuaka pasal tha kap moya chuan ekhayo avalom om don vele lai thang suaka ti te u kan pasal tha te in lama chuan va chuang kai te ang u atia kel khum pasal tha te hian ti pui an du ani ti a hre thiam ani zol sang lam chu an han ding chuak ta nga la
Sangku nga ero fal nal hian a thua pasal tha chun thanga chuan pasal tha nang poron tel ngai te ati chuak ve tatlat maya Sangku nga chuan ama aron biati re nga hello mei eng lam chu a thlir dai thunga ma se aron hoi chuak vata ama anron thlir thap ti a hriat chuan makti in a zak hle a tuma in pasal tha ti in an la ko ngai miau lovani lai thanga chuan sanga tiro hei kel khum khua kan thlir do ne min ron zui to I man ruwa kha chu tai ranga ta kianga khan da ri la atia lai thanga hi chuan thisen zom pui a in angai na zok nge yang le zan rei takanita Sangku nga ero amu hil thei hau lo zing taka buan mun panin an chuak ngei don sia nin hi khat lek chunga nun ain herdang lam thei zia angai tua siang pui khua te po khan fara tam tak an nei thuai don ti an shelok bi khau lovang ma se malam hun hriat lo po hi hlimna alo ni zo kani tuna zong Sangku nga po mi ten pasal tha ti in an ko ta zolbuk chu akhat thahle maya Sangku nga po thom dim takin zunzung tur chuan a chuak ta zolbuk tuala mei chu alo lavam hiam maya zan lai ar khuan hun na pel to a kel khum khua po are rai maya parsen kung bula chuan avazung ta chuti lai tak chuan dim taka ke pen thom a ria rang tak chuan a in her nga la abeka thisen zam chu aron phuta et mai le thil diklowa om nge ti ria in tuikhur kong lam chu a thlir ta chu vele man mo taka tuikhur lama liam tur mi pa ni nge ya a hriat chu a muta man ruwa engma ahum chuak lo na a thing phen thlazat zatin thom dim takin azui ve ta nga la koi thum vel a thleng ta ti chuan in be thom a hreta nga la fim khur tak chung chuan apan nai thla hreta an thom a hre phak ta mi pa othum tak chuan zoile fim khur takin ilo lang the chu kalom kher mai in kho chunga thil thleng kha poi ka ti hle mai tuna zong ti theya om ta silo kel khumin lu ma a ka chol da kha I muthiam lawang ti ka hlau tak zetani atia mei cherol chuan engkim ani tur angani zo to e tuna chuan khua kan nei to si lova nangla han zui mai chi ini si lo om dan tur ka hrethiam to lovani ati chuaka Sangku nga chuan in ngai zong satlia in mu emoti in ain herta a ma se mi patrong chuan ati ding ta chat mai le chu mi parol chuan nangma wangin in lallu kan khai theya min mangaya thil min ti sak wangani in kho khan ru kha min hril lo ni la kan lo lut lok thei lowang tuna hian pasal tha tamzokin min ron fin thuai dona kel khum khua hi arang lama chua sandan lo zong ang che atia Sangku nga ngai dan ani ta hau lo mai chu tlang wal chu nung dama man nge adu tatlat maya a har sa hle ang ti ero asia ma se mei chia zok chuan intima ma to ni du tok ve to ula kaom dan hi mi in min hria se thotur kaom to ngai lovang kel khum le zel hi chu ron nuai to su atia an ngoi dun ta mi pa chuan ka thu ni miau heklo tuna hruai ngot don se ila raldo lai kan ni a sal anga iron lu angai dona chu ka ngai ngam lo ani atia chu thu meu chuan me che om nem lung lai a fan ne hle a chulai tui khur bula chuan an in ku adun ta vonga in du ton tur le in hip ton tur a siam ni na chu an thin lung chang na te ti pui tling tur chuan tranan han la zual sau sawa an thom po an dim zo ta meu lo achung zo ka mi pa om chu ban thachak tak hian zo takin ron choi lopa leya ke ngal thua in aram hrui ken chuan a hnung khir ngal miala nula sarua karon ding chuan adu takaron chan atuma ma se ache sual tlat thingbunga zon nalama ruak tangkong in kang thai muna atlalu tatlat mai le chunzom le zel tur